Pathian hnaih chadzia ziak tu vanlal ruat puye pachuaw intermediate department chaltlang kaushan mi tu po in kan mamu chu Pathian hnaih hi nia Pathian hnaih hi lali swapol te chuan kan ti tur poimo berani tun tu ma hian Pathian hnaih chadzia ron zia lan kan tum don ani Pathian hnaih chadzia kan sha du chuan a masabera chuan Pathian kan hnaih ve photanga ya Pathian hnaih tur chuan in khom tamte nu le pa thu oina tenga ya kan chong trai tai ma ka Bible chair kan war bok chuan chu chuan Pathian min hnaih tir don ani Pathian hnaia thatna tem tu ni hi anuam ma kan harsan na te min sut kian saka kan purite min chok china chu hlu hle ani Christian kan ni chuan Pathian hnaih hi kan ti tur poimo tak mai ani kan sikul lu puite kan thian mun sang sanga mi te poin Pathian hnaih chadzia an lo sha theinan le kan nun atanga Pathian hnaih ve du na an nei theinan uluk le fim khur takin kan hun kan mang tur ani Pathian hnaih hian chung ko nun lim na te min pe a keima ni ngei po kan lima kan nun ati thovenga anuam ani tin kan ril ru ngei po ti shisela har satna kan lo to po in Pathian kan naya ama kan rin phot chuan athil ti theina in min ti chakle don ani kan chante chuan Pathian hnaih chadzia kan soi hi a hawan ti mai theya ma se a thatna mutu tan chuan kan naya ama kan chi chun zom zeli kan nun na ta na poimo hle ani voin thlenga kan dama kan tho thei te hi Pathian wang liaw ani a chong trai na a po lom thu kan shil fo tur ani kan van nei zia te hi sha ta lom thu soi fo chin tur ani a naupang dam tam tak ei tur thamulo te munna tha po nei lo ten oma kini chuan ei tur tui takte munna nuam tak mai te kan neya hei te hi Pathian mal som na ani awangin ama kan choi moya kan hnaih tlat thi atul ani Christian no pang kan nia kini chuan Pathian hnaih hi tum ta tang u Pathian thu oya hnaih tlat chin te hi Pathian in a choi sang nge chin kan zirlaya thiam theile thataka pas kan du chuan Pathian thu kan oin Pathian kan hnaih reng tur ani